chỉ bay ule thính thu bụi cả căng đó na cái thiana cái sil phai to à chẳng lúc tục hậu hi chu cái baya hel kan tura ni wangin amin har ve de ule cái thính thu bụi hi chu à quang hi cái chu ke ve kang cái chân té lem lawa thì hian sei hian ka kanganga adu ta na chan sin thei vek thawa hetia kan chut hian amin ma dewa ka kang nga lang tel tam deuh lek ka leya kan du mom dana zirin kan lei don nia tel po sa ve to apurun sen le purun var ka tela kan chuang min ve ang arong in thla ka tlem arun sen ve deuh thleng kan chuang ang ai eng po arun mui chuak ve to a thing thu pui chi al tur tok ka tela mei niam te a amin thleng ka kangang mei niam te a chuang ma ila vil uluk hi angai ve thawa a hu hi bela ka fartir le zela hetia kan ti hian aro lu tuk tur te hi ati zia ve a ajino so khat ka tela angai na lo ta na tel lo thei thawa amin har ve dewa soito angin minute som pani atanga minute som panga borvel hi chu angai ve a du dana in anglawa kan du ang taka minin kan kang don nia minute som vel ka chuang to a duangin ala min chia lawa tui kem ka leya tum khata tam deuh lei lawin atul dana zirin kan lei bel zok don nia a chin hi mang tamila a min ma a aro lu tuk tur te hi ati zia a kan tui lei po lo kang deuh tho to a thing thu pui po amin thok hata marcha pui ro den som ka tela athak vak lawa arimati tuya marcha hring pa ngai po atel theya marcha hring pa ngai kan tel don chuan purun te nen kan tel rualang thing thu pui hi a hring ma ni se kan chut ke ve deuh so ka wangin amin har lutuk don lawa chu mai ba ka bol lo te hip tha a atui du lutukania min lutukin ka kang don lawa he hi chu kan du dan ni se marcha ka tel nu hian minute thum vel ka chuang le to a amin dan po ka du tok viawa make offa tui kan lei po kha kang vek to in muthia manga azoi na pa ka channel min clear saka wangin kalome